In zavaiin Lal Isua hmingin chibai u le. Lalpa remruatna chu a taka a fel vel vek a ni tih hi ka lo luh hian a awm a. A chhan chu zanina ka thusawi tur hi ka ruahman lawk sa vek a, vawiina ka thil tawn nen a inhmeh em em mai a. Pathian thu ka chhiar anga kan sermon hi keimah hi chuan a inchhawr dawh deuh zel a, ngaithlak kan awm rualin then tan chuan thil thar kha a ni deuh a. Zaninah hian kan thupui thlan tur hi mak kan ti mai thei a, muhil thawhara hun tak zet tih kan sawi a, a tan zanah chuan Lal Isua a lo kal leh dawn tih nizanah kan sawi a, a lo kal hnai mai thei a ni te kan ti hial a ni. Chuan zaninah hian chu tunlai khawvela chhinchhiahna langsar em em mai hi a thleng nasa lutuk a, Lalpan rem a tih chuan inrini zanah pawh ka la belh leh dawn a, mak kan ti mai thei a, kalbo an tam em em mai ni. Chu chu thupuiah ka rawn thlang tlat dawn a ni. Nangni pawhin kalbo in duh ve em tih hi kan inghahna tur Pathian thu kan ngaithla nghal ang a. A hmasa berin Johana bungruk chang 66 atangin tin Timothea thawn hnih bung li chang kua leh chang sawm kha kan chhiar tel ang a, tunlai hian ka rilru a riak nasa khawp mai he Pathian thu hi. Timothea hi kan chhiar hmasa zawk ang e, thawn hnihna bung li chang kua. Atangin, Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khua ah a kal ta si a. Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Tita chu Dalmatia ramah a kal ta bawk a. Kal bo kal ta tih kha kan hmu nghal zawih zawih mai a. Johana bungruk chang 66 atangin i ngaithla leh ang. Chu veleh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan Isuan 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Tin, Pet, Simon Peteran a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? I hnen lovah tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awih ta a hriat pawh kan hria e, a ti a, a chhang a. Tihian lo ngaihthlak chhunzawm lawk ang kha Bible chang pahnih kha. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khuaah kal ta si a. Tita chu Dalmatia ramah a kal ta bawk a, kal ta, kal ta. Chu veleh a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chuan Isua'n 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. He zawhna hi Chhang theuh turin Pathian hmingin ka sawm dawn chu a ni. Kei pawhin ka chhang dawn a ni. Sawmna na tak chu rawn siam ka tum hran lo va. Amaherawh chu Thlarau Thianghlimin thu a sawi ngei ka ring. Ka sawi nawn leh ang. He crusade ah hian engati nge kei hi thuhriltu atana mitling lo tak hi in kohhranah hian hla tak atanga ka lo din A chhan nia ka hriat chian em em chu he thu hi in mamawh aniang. A chhan chu tunlai ka rilru a lian em em a nia, then chuan YouTube ah te pawh in ngaithla ve mial mahna ka sawi nasa em em a ni. A hun lutuk hian ka hria a. Unauteu chutih lai chuan ka sawi lawk dawn testimony. Vawiinah tawngtaina hmunah, khawvel tawngtaina hmunah kan va kal a. Ka lawm em em na chu America ram sap ramah hian kohhran hi a tlu vek a, tar te, mi upa te tikhan an lo kal khawm a. Khawvel ngainat avangin dem ang hian mi tam tak hi America ramah hian an kal ta vek ang ten kan lo hre thin a. Amaherawhchu chu vawiinah IHOP an ti ve mai a, International House of Pancake ni lovin International House of Prayer, KC maw Kansas City ah kan va kal a, ngaihhmuhnawm ka ti em em chu. Worship lead tu ho kha sap nalh tak tak thalai an nia, an hmel pawh kha ka hmu tha tawp. Tin, Korean in ngaisanga pakhat nu pakhat chu Korean a nia, kan van nei lutuk a, kan haw dawn tih kha a saw ui pungura te an haw dawn se ka va si off teng ti ni mai awm hian a rawn chhuak chiah mai a, thla te kan la ho a kan inbia a, Chuan kei kan ka van nei em em mai a, sawlaia thawktu sap nu hian kan hmel a danglam deuh vang nge khawi lam atanga lo ka ngei niin tia kha tawngtaina inchhungah khan ka kut a vuan a, min tawngtai pui a, i min tawngtai sak a, ka lawm em em mai a. Chuan sawlai ka feel dan tawi te, tun bak chu sawi sawi leh khan inti thei te pawh kan ang tawh dawn a, kal nih hian kan sawi lawk duh chu Sangkhat zakua sawmkua pakua ah saw Prayer chain chhum lo chat lova tawngtai saw a lo kal tawh a lo nia. Keimah ka feel dan chu maw America ram hnungzang ruh pakhat hi a nih saw ka ti. American ho backbone, an hnungzang ruh, an economy backbone maw an ram status hnungzang ruh pakhat chu saw saw a nih ve dawn saw. Ka lo hawng a, muthah chawlh pawh sawi lovin Google ah te ka en a sawi chhiatna te pawh a awm a, amaherawh chu eng pawh ni se prayer chain sawtiang tak a awm saw. America ram tan chauh pawh ni lovin kan tan hian keimah a ka awm dan chu maw nia mimal thil deuh ania min lo hrethiam u langin kum sangkhat zakua sawmkua pakua ah Kohhran upa tan a nem ngheh ka nia. Chuan upa ka nihna kha kum 25 na a ni ve tawh a, chuan hei rawng kan la bawl ve thei a, khami chhung zawng khan an lo tawngtai ngat ngat. Haw u Pungur atan khan i tawngtai ang u chuan ti miah lo vang a, amaherawh chu keimah chuan rawng ka bawl theihna tur atan khan tikhan kha tawngtaina khu meikhu ang hian chhum lo chat lo hian a chho ngat ngat a. Vei taka min lo ti a nih chuan le ni e min hmusit mai ula. Hei chen Pathian rawng kan bawl ka lo bawl ve theihna chhan pawh kha saw Vanlalna vanga ṭahna ah Kalvari ah an dang chuang lo tih a sawi ang khan leipang lehlama mite pawhin kan lo chhawr. Ṭhalai ho in inngaihsan em em Seoul khawpui ah South Korea ah Prayer Mountain ah chutiang bawk chuan a awm ang tih ka la hmu lova Lalpan rem a tih te chuanin Sawi tura min duh a, hmu tura min duh ni chuan kan hmu leh tek mai thei ka hre lo. Eng pawh ni se vawiinah hian sawi duh ka neih chu khawvel hian Isua hi an lo duh tawh lo vek emaw kan ti a, mahse duh tak tak hi an lo tam hle mai. Amaherawhchu chu hei erawh hi chu kan hriat reng a tha. Lal Isua'n sawmte chu tam tak an nia thlante chu tlemte an ni dawn tih hi a hmu lawk a. Chuvang chuan a thlante zinga tel turin vawiinah hian nangni pawhin kal bovin duh ve em a tih hian maw ni e ti tlat khan lo awm a ni. A a turu a nia. Kum 25 maicham mit lova han englo theih te kha kha project kha turu ka ti hrim hrim mai a. Unau dutak te u vawiinah hian a peng pakhat ni turin Lal Isua Krista rawngbâwl tura vawiinah hian inpe thar turin tichuan ka testimony ni ta ber chu vawiinah helaiah hlim taka rawng inbawl lai khan darkar khat chhung kan va tawngtai ve a, ka mittui te hi tla zawih zawih a. Tah chuan zanina ka sermon tur te hi hman atanga ka lo dah lawk ni mahse Pathian remruat a nih dawn hi ka ti a, Lalpa ka thlang nawn ang che ka va ti a ni. I Eng emaw min lo ngai suh aw, Pathian khawngaihna zarah kum 30 hi thu ka hril ve tawh a nia, kum 30 chuang. Amaherawh chu kei aia kei aia hmeltha zawk, kei aia hausa zawk, kei aia hnam changkang zawk, sap, pitar putar chauh ni lo nula tlangval te ka hmuh khan min ti keimah hian min ti phur em em a awm a. Chu engkim mai hi Pathian hian kan hmuh theih khawih theih hi hmanrua hmanga a aw tan kan hre vek a, chuvang chuan Lalpa ka thlang nawn ang che. Ka am em em a, ka nupui fanau te tan te, tin MCI tan te, kan rawngbâwl lehna tur atan te heng ka naute hming lam ten kan tia tikhan darkar khat kha maw a tawi em em mai a ni. Amaherawhchu helai hian lo kal leh a ngai sia. Chuan ka sawi duh ber chu ni e, ka ti tawp mai dawn awm an le. Nangni pawhin kal bo in duh ve em tih zanina ka sawi tur kha keimah hian ka sawi nghal mawlh mawlh a. Ka rilru hian zawhna a lo kal a, Lalisua te kha ka bulah a lo ding te hian ka hria ngur, kal nawn kal bo i duh ve em? Enteh America ramah hian tlem te an ni helai tawngtai chu sang tam tak Mahni nawmsakna ngaihtuahin an kal bo a, kal bo hi duh ve em? Ai, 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 Maruati ka sawm dawn, ka thlang nawn ang che. Lalpa ka thlang nawn ang che, ka va ti a, mak lutukin a hla pawh hi ka lo la hre ngai lo va, i nichinah an sa rat rat a, kan inah, aw, kan in ka ti tawp tawh a saw lai saw, i tikhan a tha lutuk, a tha lutuk. Ni e, ka thlang nawn ang che. A tawpah, Ni e, zai nawn tir chu rem lo vang a, tun hunah hian maw? Lal Isua thlang a lo kal te hnenah hian Lalpan, In duh chuan in kal bo ve thei maw? Nangni pawh in kal bo in duh ve em? Lo, kei kan sawi leh lawk, a kal laklawh tlat. I a lai lo tawkin i an ding ngun ve tawh bawk a, i min lo hrethiam lawk se langin. I nangni pawh in kal bo in duh ve em? A tih kha maw? Chu veleh a zirtirte a then tam tak an kal bo a, a ti. America ram hian missionary a tir chhuak tam lutuk. Heng tuna kan building te leh kohhran tam tak America ram ropuina chu chanchin tha a innghat a. Amaherawh chu hun hnuhnung, nimina kan sawi, nizana kan sawi, nizan hmasa kan sawi zawng zawng tunlai thil awmzia han en hian maw? Tunah hian a nihna takah chuan Christian growth rate hi a decline a ni. Hindu chuan lo google mah ro maw? I the global landscape an tia kan source te kan sawi lo phei chuan thalai phei chuan in curious tawh sia thil hi lo en zung zung a. Khatah khan Christian percentage za a 33 khawvel a ni ngar ngar thin kha maw? Tunah hian a decline nasa lutuk a, 32 pawh a ni pha tawh lo a, 31 point something ah global landscape ah phei chuan 31 ah a ta thla a. Tunah hian Muslim an thang chak em em a, an religious growth rate a an prediction ina tarlan dan phei chuan khawvel hi la awm zel a, 2050 ah phei chuan Christian hi sakhaw tam ber kan ni dawn lovin an hria, kal bo hi an tam em em a ni. Noa dam lai thil awmzia leh Sodom khua angin mahni nawmsakna ngaihtuahin, Aw Lalpa'n hawisan ta che, chung chu tunah hian ka hre reng. Amaherawh chu tunah hian sawlai ka va hmuh te, keini ho te hian maw? Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti hi. Umm, duh lo, duh lo, Lalpa, ka kal duh lo, ka thlang nawn ang che. Maruat hi rawn zai mai rawh se. Ka thlang nawn ang che Lalpa tih kha i a rawn sa dawn a, thinlung leh tih tak zetin in lo ngaithla dawn nia, Lalpa ka kal bo duh lo, i hnen lovah khawiah nge kan kal ang tih kha kan rilru a lo awm rawh se. Engkim kalsanin i cross ka vuan a, Engkim chan huamin i hnung ka zui a. Eng pawh tawh huamin duhthlanna ka hlan che. Eng pawh thleng sila i rawng chauh bawl turin. Thlanna awm ber, thian tha ber. Ka kalsan khawvel ro ai a hlu zawk. Ka tan i hlan ui chin le nei lovi. Ka phak ngai lo ram nuamin chuan kai tiri. Ka tawn ngai loh nun hlimna min pe zawk si. Aw, thlanna awm ber, thian tha ber, lal ropui ber. Lungchhirna reng ka nei lo, aw i hnung zui hi. Eng dang zawng aia thlang ngam i lo ni e. Aw Isu, ka thlang nawn zel fo vang che. I vo bik duhsak na min hlan zawng te, I malsawm ka dawn lei ro hlu zawng ne. Inthawina nung hlan turin ka inpum pe. I lawmtlak rimtui an lo chang mawlh rawh se. Aw, thlanna awm ber, thian tha ber, Lal ropui ber, lungchhirna reng ka nei lo, aw i hnung zui hi. Eng dang zawng aia khan ngam i lo ni e, aw Isu. Ka thlang nawn zel fawp ang che. Thanna awm ber, thian tha ber, lal ropui ber. Lungchhirna reng ka nei lo, aw i hnung zui hi. Eng dang zawng aia thlang ngam i lo ni e. Aw Isu, ka thlang nawn zel fo vang che. Aw Isu, ka thlang nawn zel fo vang che. Amen. Lalpan ropuina chak rawh se. Amen. Hello. Aw Jesu, ka thlang nawn zel fo ang che. A tawpah keimah hian ka rawn thlang mai thei kan chairman ti buai lovin ka thlang che ka tai a ni e. Ka tai a ni min lei si. Khawvel thil dang zawng zawng aiin Lal Isua hi kan thlang tur a ni. Chuti chung chuan unauteu thil pakhat i lo chhinchhiah lawk teh ang. Tunah hian thlan nawn ngai i ni awm nge? Lal Isua hi i la thlang reng. Kalbo te hnung i zui ve dawn nge? Tunah hian Lal Isua tan i la rinawm reng. Nichinah khan kan hmu a, tunlaia khawvel Kristianna min bei nasa em em tu chu maw khawvel ngainat vang a ni. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan ta. Kan hre thinin ka ring a, lo chhinchhiah ve hrim hrim ila. Bible ah hian i nun kha lo ngaihtuah rawh aw. Dem a chi thum vawi thum kan hmu ni. A chhinchhiah duh tan pakhatna ah chuan Philemon a chang 24 ah khan Tirhkoh Paula'n ka hnathawhpui, ka rawngbawlpui Dema a ti. Kan chhiar ang chu. Ka hnathawhpui Marka te, Ariskarta te, Dema te, Luka te pawhin tiin Bible-ah hian Dema hming a lang a ni. Chuan a lo lan leh chuan Kolosa bung li chang 14 ah chuan comment a awm tawh lo. Luka doctor duh tak a ni chu comment a awm. Leh Dema ngawr ngawr, Dema hian chibai an buk a che u. Dema ringawt chuan a lo lang leh a, Paula lehkha thawn hnuhnung berah Timothea thawn hniah chuan Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Unau duh tak i nunah khan thil chi thum a awm reng thei. Dem a hmasa ber kha i la ni em? Ka hnathawhpui, Kohhran a mi tangkai, Pathian hmangaihtu, Lalpa tana mi inpe tak, tunah hian Lalpa tana thawk mek, rawngbawlpui maw ka colleague, ka co-worker, dem a a lang a tha lutuk. Mahse a inthlah dah a. A vawihnihna chuan Dema chauh Luka doctor duh tak leh Dema hian chibai an buk a che. A vawi thum lo lan lehna chuan Dema chuan tunlai khawvel hi ngainat avangin mi kalsan a, a pawi dawn lutuk. Lalpa hmanah chuan ka hmangaih thin che. Lalpa a engtinge hmanah chuan i tan ka inpe thin. Hmanah chuan ka lam thin, hmanah chuan Lalpa ka tawngtai thin, tunah hian khawvel khawvel mawina in min hip a, nawmna ten tunah hian min hip a, zaninah hian dema pahnihna kan awm em? Reilo te ah hian Kalsan mai thei dinhmunah i ding em? Kalbo i duh ve em? Dema chuan a pawi lutuk heta helai ka chhiar phei chuan a chang chuan Paul ei ka khawngaih thin. Lung a ti chhia ti rawh u. Rang takin Timothy ka hnenah lo kal thuai rawh. Tan inchhunga lehkha ziah a ni an ti. A tlansiakna kawng a hlen tep tawh a, tirhkoh Paula putar tawh turah te han ngai ila, mitthla a awm reng mai khabe hmul nen. Engmah khawvelah neih a nei tawh lo va, ka tlansiakna kawng ka hlen, felna lal lukhum ka tan dahin a awm, amaherawh chu khi lamah chuan a hlim dawn lutuk. Mahse, a rawngbawlpui kohhran a a rawngbawlpui an thlir a, A mittui hi a hnam tuam tuam te hian ka ring. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin Paula hi a khua har a ni. Timothy, rang takin ka hnenah lo kal thuai rawh, lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi ngainat avangin Thesalonika khuaah mi kalsan ta. Nikum hmasa helai hian ka lo kal a, zaninah hian kan zinga awm ta lo an awm em? Kohhran hlat kan awm em? Tin, rawngbawltute pawn lo kal thin a, rawngbawltute awm lai chauh pil ta vang vang dem a ringawt kha zaninah hian khawvel sualna in a hip zel ang cheng a, khawvel ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khua a kal ta si a maw? Chu chu zaninah hian kan awm a hlauhawm lutuk avangin chutiang kan nih lohna turin he sawmna, he chona duhawm tak hi Lal Isua'n sawi turin min duh a ni. Unau duh tak kal bo i duh ve em? Helai hi tawi te kan sawi lawk anga chuan ka ti tawp mai ang. Kan thu chhiar kha maw? Kan sawi lawk ange. A mak asin, nakinah lo zir mah rawh u, thu zirah kan rawn telh hman dawn lo va. Chanchin tha Johana ziak bung rukah khan Lal Isua'n mipui sang nga hrai a ni, a ropui lutuk. Amaherawhchu chu mipui sang nga a hraina bung chu bung ruk a nia. Bung sarih a kai hmain maw mipui sanga chhangper leh sangha tihpun ei ho kha an bo vek. Khawvel tawp dawn tak takah Nizanah kan sawi, kan khawvel ni a ken hunah leihlimna a chuai dawn. A mawina leh a ropuina te an ral dawn. Demanana a thlak hlelh em em khawvel hi a chuai dawn. Maw? Tawtawrawt a lo ri dawn tih kha nizanah te khan kan sawi kha hre reng ila, chumi a thlen dawnah chuan Lal Isua'n a sawi a, tirhkoh te pawn an sawi a, lehkhathawnah pawh kan hmu teuh mai, hun khirh a thleng dawn, hmangaihna te hi a dai dawn, tha duh hauh lo te, huaikawm bawl te an tam dawn, a ni lo zawnga Pathian thu ti diktu kan nei ang tih hlauhawm lutuk. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh chu fiahna a lo kalna tulh tulh dawn. Mi fel lo chu tih fel lovin awm reng rawh se, mi fel chu tih felin awm reng rawh se. Sawmte chu tam tak an ni a, thlante chu tlemte an ni. Rorelna a zawh hunah chuan hmangaihtu leh hmangaihte inthen a tul tawh ang. Nizana kan hlasak te, kan thusawi te kha hre reng ila, khami a thlen dawn tak takah khan Lal Isua hian a sawi lawk hun khirh a thleng dawn. Tirhkoh te pawn an lo sawi lawk, hun khirh a thleng dawn, bo a awl dawn. Hla phuahtuin Noa dam lai thil awmzia leh Sodom khua angin, Aw Lalpa, mahni nawmsakna ngaihtuahin an hawisan ta che, kal bo, kal bo kha an tam dawn. Chuvang chuan tunlai chu ka rilruah hian a lian em em Mizoramah pawh a bikin thalaite khawvelah hian Nuam a tam si a, mawi a tam si a, tin, a va chan theihna leihlawn hi a tawi tawh si a. Kan ban phakah ti hian khawvel hi a awm a, Lal Isua nge kan thlan dawn khawvel tih hi zaninah hian Lal Isua'n duh thlan theihna hun tunah hian min la pe a, mak lo ti suh u. Aw Pu Ngura chu Chung te chu rawn inkhawm ve lo hnenah hian sawi awm alawm in ti ni maithei a, ka inthlahrung miah lo heta sawi hi engvangin? Lal Isuan a kaihza veng thin selected 12 te hnenah khan he thu hi a sawi avangin ka inthlahrung miah dawn lo. Kei pawhin chu chu ka ti nawn dawn ka tih kha, ka chhang nawn dawn ka tih kha. Engtin? Chhangper ei tur a awm lai chuan Isuan zui hut hut mai. Sangha sangha ei tur a awm a, chhangper leh sangha a tih pun lai chuan maw mi tam takin an zui sanga mai an ni lo, singkhat sanga ka estimate dan chuan a chhan chu hmeichhia leh naupang chhiar tel lovin patling chauh sanga an nia, tunah hian patling chauh ding ilangin kan ai tam fe hi an thu dawn a ni. Khatiang mipui awmkhawmna a tih puna kha Bible-in mipa chauh, patling chauh, naupang leh hmeichhia chhiar tel lovin sanga an tia, sing chuang khan Lal Isua kha an zui dur dur mai a ni. Lo ngai reng ro, lo chhiar mah ro. Bung sarihah te kha chuan sawi sela ka hrethiam. Bungrukah mipui sanga tih tlai mipui sanga hrai a inziak a, bung sarih pawh kai hman lo, bungrukah a bung pawh a tawp hma hmain, Chhangper ringawt buaipui maw? Sangha ringawt buaipui, a phavuak ringawt a hlim maw? Chanvo neih chauh a maw? Kohhran a inhmang. Pastor ten, upa ten, kohhran committee ten eng emaw tia an va tih lungawi chang chauh a rawn inkhawm. Isua hmu tak tak lo. Hun hnulungah hian maw bo hi a awl dawn. Kei chu exercise ka la reng. Exercise lak reng a ngai. Pulpit tlangah te hi chuan kan bo dawn lo chiang lutuk. Tunah hian maw a tui ber, zu tha ber pawh rawn ti ula hetah chuan ka in dawn lo chiang lutuk. Thamna ang deuhin tunah hian Lal Isua aiin tiin dollar nuai hnih vel min rawn pe se ka la dawn lo lutuk hetah hi chuan. Amaherawh chu hmun khawharah, chhangpe rawm tawh loh hmunah, midangte an ṭin hunah, sangha ei tur awm loh hmunah, Kristian nia harsatna hunah chu hun khirh chu tawpna a lo thlen dawn hian a hnai a, chuvang chuan a hnai a nih ka ring. Lalpan rem a tih chuan naktip zanah ka sawi dawn. Khua var dawn tep tawh. Chu fiahna chu rawn kalna tulh tulh a chuvang chuan helaia ka rilru a awm reng thin chu maw? Chhangper leh sangha avanga Isua zui ho khan an daih rei lo. Isua hmu tak tak lo kha chu an bo mai. A chhan chu bungruk a ral hmain chu veleh a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Lal Isuan 12 te hnenah zawhna a zawt ta a ni. Chu chuan ka inthlahrung lo ka ti. Upa, Pastor, rawngbawltu rualah hian hei inzawh fo a ngai. Kan kohhran hi kan kiam em? Tunah hian Iowa, Des Moines-a i inhmang thin ho te kha an kiam em? An kiam avangin Pathian hi a awm ta lo a ni lo, a la ropui zual zel dawn. Tu emaw ni awm lo avang khan kohhran hi a te lo. Krista taksa a ni. Tu emaw in unau duh tak teu Kristian atanga a ban khan Pathian ropuina hi a te chhe te pawn a nep phah lo. A tak tak a ni tih thlarau mit menga kan hmuh a ngai dawn tih hi vawi tam Bible ah sawi a, hetah hian chhangper vanga Isua zui ho chu an bo ta tlat. Hemi ka sawi piang hian ka thinlung a lo lang thin, film siam thin director ni ta ila ka chantir dan tur a awm a. Lal Isua'n sangha leh chhangper leh sangha a tihpun lai khan a thuzirah naktuk a maw hei hi naktuk tuk leh emaw ka ka rawn lantir dawn a kan zir tel dawn nia. I fiah deuhin tunah chuanin tihian ka sawi tawp mai ang. Khatih lai khan Isua zui hi nuam an ti a, film siamin director ni la ka chantir ngei ngei dan tur chu tiang hi a ni. Pa ei thei deuh dulkiar lam deuh hi kawr chung nen ngei hian ka kal tir anga chuanin camera man hnenah hi lo focus rawh ka ti anga a chan dan tur ka hrilh chu ti hian i ti dawn nia umm Lal Isua hi zui zel ang a tui em ei ti rawh ka ti anga tikhan chuan a hmingah pawh ei ei man ka ti ang ei thei deuh a Chuan ei tur a awm chhung chuan Isua kha zui ve tawp. Min lo haw suh aw. Khawmpui nikhua chuan kal loh kha khawhar thlak zawk. Tam tak chu khap mai ila, e nula hmel tha lawm ka kal dawn an ti tlat tho ang. A tak tak a chiang lo. Ka tawngin huat thu suah helaiah phei hi chuan maw Mizo community atan hian Kohhran hlat hrehawmna chu chhiat kan tawk thei. Engtinge kan thih hunah a hau tak lutuk dawn Kohhranah member a inpe ve ang. NAMCF in chuti zat chu a pe. Kohhran inthlan mual a lei a ka ri deuh tawp tawp. Pawi em? Isua hmu tak tak lova dollar eng emawni mite eng emawni phak ve loh hlauh avanga zui ho chu maw? Ka tawngin huat thu suah Upa Pura te kan zaithiam ho an haw hun a inbo vek ang. Min lo hrethiam ru, ka thin a rim lo ania. Ka ti tak tak, helaiah kan sawi tawh kha a nung, ka thinlungah a nung. Khawvel finna hi a hnial thin mahse ka rinna chu a nghing ve chhin ngai lo. Ka Pathian ai ropui an awm lo, ka Pathian ai thil ti thei an awm lo, Isua ai hlu hi a awm lo, Isua hlu hi kan humhimna a ni. Chumi hmu tak tak chuan chhangper leh sangha a awm tawh lo hnuah pawh a zui tlat mai a ni. Chu chu fiahna hi lo kalna tul tul dawn. Isua zui hi harsa tul tul dawn. A par mawi chin kar khat crusade vel hian a fiah miah lo. Chuvang chuan hei lo hre reng ang che u, ka thlang che ka tai a ni. A nihna takah chuan unau duh tak te u, engtin nge Lal Isua pawha rilru na tih hi kei chu ka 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 feel thei he Bible chang ka chhiar hian. Thahnem ngai em em in thil mak a tihsak a. Bible sawi angin khua chu a lo tlai ta hle a, an mang ang a ni, ei tur an mahni la turin hmunin a daih tawh lo, hunin a daih tawh lo. Tah chuan an ril a tram a, khua a tlai tawh hle si, engtin nge lovah te kalin an mahni hnenah ei tur engtin nge kan pek ang, zirtir te pawh an mang ang, Lal Isua an che tak tak a, ei tur pe rawh u tia nak chu chu nia thu zirna ah kan la zir dawn a. Chuan Lal Isuan an tipung ta a, Pathian ropuina a lo lang a, an pung ta hut hut mai a, amaherawh chu Ei tur an awm lo an bo ta vek mai si, Isua rilru na khan ka mithla lan dan chuan 12 te kha ko a lo kal lawk teh u, lo kal lawk teh u, a va mak teh duak ve. Tah chuan Isua kha maw a serious in ka hria, ka rilru awm dan kan sawi lawk ang e, khawi angin kal ta ka an kal bo vek alaw ti khanin hlim hmelin a sawi lo, a va mak ve. An ei hnem hnem nen khawnge an awm tak an tih khan engtinge tih? Ka mitthla lan dan chuan a rilru na khan hei serious deuh hian Peter, Johan, Jakob, Matthew, nangni pawhin kal bo in duh ve em? Ei vang khan a ni maw? Chhangper vang khan a ni maw min zui? In duh chuan, tunlai context in aw, in duh chuan in kal bo ve thei. Rilru na deuh hlek a sawi a ang tlat. Ka ti lui lo che u Peter, in duh chuan in kal bo ve thei. Chu chu nia vawiin pawh ka rilru khawih deuh chu. I duh chuan ngura i rawngbâwl hi i bansan thei. Kawng a awm lutuk. I duh chuan ka hnung zui hi i bansan thei. Ngura i duh chuan i kal bo ve thei. Peter, Jakob i duh chuan i kal bo ve thei. A tihna a ni. Tah chuan zawhna an zawt a, kal bo in duh ve em an tih hian ka mitthla lan dan phei chuanin an chhang lawk lo. An ngawi thap mai a ni. Thawma te kha tikhan ngawi duk mai a. Lal Isua khan, Maw! Johana te lam, Maw! Kal bovin duh ve em? Tah chuan mawi lutuk in Petera rawn chhang ta hi duhawm tawp, a chhan dan lah kha mawi tawp engtin ti hian a rawn ti ta a ni. Lalpa, i hnenah lo tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Hei hian ka chhang dawn kei chu. Nang i chhang ve dawn em? Hla hmangin kan chhang ang. Sawmna rawn siamna chiam ka tum hran lova Thlarau Thianghlim hmun kian ang. I duh chuan i lo chhang dawn nia. Petera chhanna ni awm tak hi hlain kan sa ang. Lalpa i hnen lo ah khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thui nei alawm. Kan sawi lawk aw. I mangan tak tak chuan maw i nupui fanau ten an thlamuan thei lo che. I pasal pawh a nep lutuk thin. Lo haw su. Khawvel in a la maw min puak zawh tawh loh hi chuan khawvelah hian kan rit lutuk a kan tla veng veng mai a ni. Thlamuan tunung thunung hi a awm thei lo. I patea hausa deuh pawh khan a ti thlamuang zo tawh lo che. A ni leh chutah chuan, Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang, nangin chatuan a nunna thui nei lawm tih hian maw? He sermon atanga lo kal ni mai awm, he thu atanga lo kal ni mai awm hian engtin nge kha? Tunah hian i mang ang em? I thu hian min thlamuan thin. Hallelujah. I aw hian min ti chak thin. Heng te hi maw? Pathian aw hian min ti chak thin. Christian hlabu ah a then chuan in hria anga upa lam chuan chau leh ngui taka ka awm in i tan zam hmel ka put pawhin dotute tana lal lukhum i tiam kha min hrilh nawn leh rawh. Aw min thuam la Immanuel, i thlarauin min thuam ang che. He khawvel sual thim kulhpui hi i tan ka do ve ange. Chau leh ngui takin kan awm hian maw? Pathian thu hian, Pathian aw hian min ti chak thin. He khawvel rohlu zawng zawng aiin Petera khan tu dang mah kan thlang lovang, i hnen lovah kalna tur a awm lo, ka ngaihlu zawk i hmangaih thu. A chang hnihna te hi tha nia, ka chak loh chang nia pawh nula ho te u tlema in hmel a lo bawl deuh avang an lawm in ban che a a ni deuh aniang an nui em e helam ti daih ang. I hrisel loh avang a ni lawm i pasal in nula danga a melh a melh. E heng ka sawi dawn tha ka ti lutuk. I re thei tak vang alawm i i laina te ni i phone atangin contact number an delete vek. An mamawh tawh lo che. Amaherawh chu maw kan Pathian hi chu ka chak loh chang nia pawh maw. Min kalsan lo i hnai reng maw? A tha lutuk. Chu chu Petera hian a hre chiang lutuk a. I hnen lo ah Lalpa khawiah nge kan kal ang a ti. Ka chak loh chang ni ah pawh min kalsan lo i hnai reng. Dik tak chuan maw lam tang te hi kan neih mang loh chang a awm a nia. I i pasal i pasala una an ni te ho ho nen an tan kawp tawh chuan maw ti ngeina vang deuh mai nia. An thian an han insawm khawm an han rel tak tak cheu a, mo nu sual ber. Mahse dotute lakah min humin ka tan dawhkan i buatsaih thin. Mahniah khan thuzirah kan zir a, Saul-an a um nasat poh leh hriak thih Davida kha chuan, Maw, mi dotu min hmuah ka hma dawhkan i buatsaih thin a, ka lui hriak i thih tawh a, ka noah hian a liam zawih zawih a, a ti. Chuvang chuan chhandamna dang a awm lo, kawng dang reng a awm lo. Zaninah hian ka thlang che, ka tai a ni, kan ti thei em? I kal bo in duh ve em? Ai, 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 Lalpa, ka thlang che, ka thlang nawn fo ang che, kan tih theih nan tunah hian kha hla hmang khan ka sermon chhungah kan la khung dawn nia.